Thlirtute inzain chibai leh vek ule. India rama eirukna corruption do hneh ber leh party entawn tlak ber chu Delhi atanga rawn piang Aam Aadmi Party, AAP, hi a ni a. Nimin lawkah Punjab CM chuan a party chanpui AAP Minister pakhat Health Department changtu Vijay Singla chu contract hna tender 1% a lo la tih a hriat chhuah avangin CM chuan a ban hmak mai a ni. A ban mai ni lovin dan angin Minister chu Police te a mantir nghal bawk a ni. Mahni party chanpui a ni tia thiam taka a ruka thup bo tumna leh thlavang hauh tumna a awm lem lova, dik chu dik, dik lo chu dik lo tia an kal tlangpui ngamna lai hi an fakawmna chu a ni. Mizoramah pawh AAP hian bu a rawn khuar chho mek zel a, sawrkhar inrelbawlna tha siamtu AAP hi Mizoten engtin nge kan lo dawnsawn ve ang? Mizoramah membership drive an nei mek niin a lang a, i ngaihven ve zawng te a ni em? Engpawh ni se tun tumah chuan Mizoram sawrkhar Sport and Youth Service Department hnuaia LDC leh Group D hnaruak te kan bih chiang leh dawn a ni. Sport and Youth Service Department, Government of Mizoram chuan Mixed Battalion, NCC, Lunglei Office a thawk tur LDC leh Group D post a la leh dawn a. Post ruak zat hi LDC post pakhat, Group D post pahnih a ni a. Group D post bikah hianin post pahnih zinga pakhat hi pianphunga rual ban lo, blindness and low vision te tan reserve dah a ni bawk a ni. Hlawh bi. LDC tan pay level 4 a nia chu chu cheng singhnih sanga leh zanga atanga singa sangruk leh zariat inkar an hlawh dawn a. Group D pay level 1 chu chu cheng singkhat sangsarih zali atanga singthum sangriat leh zaruk inkar an hlawh dawn a ni. Thiamna ngaite LDC bikah hianin class 12 pass, HSSLC pass an ni tur a ni a, computer certificate, DCA, CCA kan tih te khan neih tur a ni a, typing speed, 30 words per minute, minute khat chhunga word 30 type thei a ni tur a ni bawk a ni. Tin, Mizo language middle school standard chin tal kha an thiam tur a ni bawk a ni. Group D dil duh tan chuanin class 8 pass chin tan a dil theih dawn a ni. Mizo language middle school standard chin tal a thiam a ngai bawk a ni. Tichuan Group D bikah hianin computer certificate te experience certificate te kha a ngai lem lo va ni. Age limit han en leh ila. LDC leh Group D hna diltu chu kum 18 atanga 35 inkar an ni tur a ni a. STSC te tan kum 40 thleng a dil theih dawn a ni. Dil dan tur han en leh ila. Sport and Youth Service Department hnuaia LDC leh Group D hna dil duh chuan dilna form hi Director, Sport and Youth Service Department, Khatla New Capital Complex, Aizawl, Mizoram hnenah office hun chhungin lak chhuah theih a ni ang a. Tin, Department website www.sys.mizoram.gov.in ah dilna form hi a download theih dawn bawk a ni. Dilna form bakah hianin advertisement kimchang pawh hemi website kan sawiah tho khanin a download theih dawn a. Khami website link kha video description ah hianin ka dah a, hemi video description ah hianin in lo check anga in lo bih chiang dawn nia. Dilna form kan download zawhah chuanin kan print chhuak anga, form kan fill up anga, kan fill up zawhah chuanin birth certificate, tribal certificate, education certificate, computer certificate leh experience certificate kan nei nih chuanin experience certificate kha chu compulsory a ni lova, kan nei nih chuanin kan thil tel anga. Khang documents kan han sawi tak te kha self attest, mahnia attest neih vek tur a ni dawn a ni. Chumi kan tih zawh hnuah chuanin kan dilna form kha Director, Sport and Youth Service, Mizoram, Khatla New Capital Complex, Aizawl, Mizoram-ah office hun chhungin kan submit dawn a ni. Online-in form kha a submit theih dawn lo tihna a nih chu. Form submit theihna hun ni hnuhnung ber chu thla leh June ni 30 a ni dawn a ni. Last date of submission kha thla leh June ni 30 a nih chu. Application fee hi application form kan theh luh rualin pek nghal tur a ni dawn a ni. A thawk te hnenah khanin kan pe dawn a. General tan cheng 200 a ni anga, STSC leh OBC te tan cheng 150 a ni dawn a ni. Tin, kan hriat tur chu hna hi mi pakhat tan a dil kawp theih dawn a, LDC leh khami Group D kha a dil kawp ve ve theih dawn a, amaherawh chu dilna form hi a hranpa ve ve in kan fill up anga, Application fee pawh hranpa a pek tur a ni dawn a ni. Selection process han en leh ila, LDC bikah khanin written exam a awm ang a, tin interview, personal interview a awm leh dawn a ni. Group D bikah khanin written exam a awm lo vang a, personal interview a ni tawp dawn a ni. LDC bikah khanin written exam syllabus han en leh ila, paper pahnih a awm dawn a, paper one leh two a awm ang a, paper one bik khan mark 200 a pung a, paper two khan mark 200 tho, total mark 400 a ni dawn a ni. Paper one bik syllabus khan en leh ila, GK a awm ang a, question 50 mark 100 a pung a, General English question 25 mark 50, Essay writing mark 30, English comprehension mark 20 tichuanin paper one khan total mark 200 a ni ang a, darkar thum chhunga chhan zawh tur a ni dawn a ni. Pianphung rual ban lo te tan darkar thum leh minute 40 hun pek belh a ni dawn a ni. Negative marking a awm dawn lo bawk a ni. Paper two han en leh ila, paper two ah hianin simple arithmetic 50 question 100 marks, basic computer knowledge 50 question 100 marks a ni ang a, tichuanin paper two ah total mark 200 a ni ang a, negative marking a awm dawn lova, darkar thum chhunga chhan zawh tur a ni ang a, pianphung rual ban lo te tan darkar thum leh minute 40 hun pek an ni dawn a ni. Minute 40 hun pek belh an ni dawn tihna a nih chu.